TKP coordination Aizol Buatsai arise 2018 to August ni thumatani somni police ani somparia thian ni anidona hemita hian TKP Aizol area a unit shang te Inbuatsaihna kal chome zela tunchunga hian TKP city church unit Inbuatsaihna kan thiro don ni baby to love me long ni dan mola Tunahan TKP City Church Unit Tepula Kanomeka arise 2018 atana Inbuatsaihna Uncle Puimeka Hekabula hianin in charge Roberta Oma ani hianin an crew bingemo an crew member te introduction min han ne sakte se lome tuna so yang khanin ke hi in charge min ko ma chuan introduction kan lenga ka bul tiam hi nula Mona Lisa ya andot lehi ke nula ke train andot lehi Manuela la kan tia chuan hela ya nula hi apuin ya andot lehi ma biaki andot le so Benjamina ni alom hle mai intika chagin nge Inbuatsaihna hin kal chan pui kanin Inbuatsaihna nei chu arei ti la kan sis bolo mai thea sakhat vel bol kan ti ve to tin chuanin kan la Inbuatsaihna ve zel ani hei ti hian ani innaw te hian fit talk to in sham he competition na tan hian fit to fit ve tho khata amaro chu lu thu samin kan la yang kan la nal tok lo de le ka social tu zeu de chu kan la nei ve na china khanin e kan soi ma pal dewa in dance khan khami dance khu khan in minga nem kan nei lem lo kan unit ming ang hian kan kal de to ba TKP city church unit dance crew kan ni de to mai alo mom tu ani arise 2018 ni TKP coordination Aizol Buatsai ani a hemi chungchanga hian an Buatsai na chan hi alom itinge hi chu ti zui ta kan ni to lo ti lam pange mo kha chai ti mo chalawi ti mo enge mo soi dui ne nia tuna an Buatsai hi a tha ka ti khop me ge chuan tin kan unit pon an yang chu hi tian talent tha tak tak no pang lama tang in tian TKP member a kan no ne ya lam chi thu soi le tiang nong bo na lam panga ti thei bak lo ti me yang tong moi lo ni lo se la ma ra chu khatiang a lang lem lo talent tha tak tak tiang a lam na pang zo te ti thei de de kan lo ne ya TKP city church unit te he competition atan hiam pakhat na ninge turin do sakna kan hlan chawa pakhat ne ninge pu kan ring tla tane ke ni po pakhat na ninge tuin kan be ya min du sakna lo me